Awle tunah hian cotton shop ah kan kal dawn a. Camel, camel. Eng eng emaw an lo zuar nasa em em a. Habibi. Habibi. Habibi, habibi. Namaste, habibi. Tunah hian hei kan han enkual dawn a ni. Awle tunah hian chhun dar 12 la ri lo a. Cotton shop Egypt khawpuiah kan kal dawn a ni. Namaste. Habibi, habibi. Namaste father, how are you? Fine, fine. Namaste. Awle. Tunah hian laiah. Give me two. Kan lut dawn a ni. Hei dawr hi a lo tam khawp mai a ti hian briefing hi an nei zel a ti hian an kual dawn a ni he lamah hian awm bawk a an thawmhnaw te pawh a tha hmel khawp mai a thawmhnaw hi a hmeichhe thawmhnaw lam a ni a e khai hei an lim te pawh a nalh thap thap hle mai hei an nalh e an nalh e hei hi an traditional dress a nih hi. E hei pi Mamuani pawh cotton shop ah a la in khum buai hle mai hei kan han hrut zel a hei good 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 tha lutuk tha lutuk ti hian hei cotton shop ah kan han lut a hei a tam hle mai a keini tan chuan eng ber hi nge kan lei ang tih pawh hi a hriat loh a. Cotton shop Egypt Cairo khawpui a ni Egypt hi cotton lama an hausa hle mai a hei dawr nghak tute pawh an tul hle a ni ale. Thank you for watching from Egypt, Cairo. See you.